tuna hian Sunrider Protective Foundation SPF 15 hal hi kan hmai tana a him zia le ni tina tana kan mana tana him zia kan don proof don ni chuan hi Sunrider Protective Foundation chu ni a hei tester ni a hi glass na wa hian job thum 1 2 3 ka job ta ni chuan hi foundation company dang pakhat ni a hi le lama han job thum 1 2 3 ka ti le ta ni chuan hian fian ka da ve ta a glass a hian melody kan kho ngai tlam hi lo jo sak ve se hian kan chok ta ni hian adang lam na mu ha mai em don't chore melo adang lam mai mu em zia tak chu hei hian a fiana po hian hei hi tilama chuan a bet ta hemi a bet hi enge hei chiang de vain endu chuan a bet ta ni hei zan kho pon tian chu pila glass a hian kan chok dip don lo a zia chuan kan enge chemical do ai na tam ti na ni ta hei petroleum te mo mineral oil te ran thau animal byproducts kan ti khatyang kha atam lu tuk ta hei hi ni tin I hnoi chuan kum ni nuwa after 2 years vela chuan mai duk mai enge bol te mai te azur atizur ma thin ta ni chuan Sunrider Protective Foundation chu khwanu duan sa syak chami chang hlaka siam ni a enge a preservation po hian preservative na hian chemical engma tel lo ta chu wang chuan ti hian alo in dissolve ngal vek ta ni chu wang chuan ni tina kan hana ta hian him em a chuan enge kan hnoi kan enge kan lo than ta ni kan lo thana romola kan mai kan shuk khan enge ka shuk dar enge soi thiam lo khatyang kha ve lo ani le zona kalau ne lo company dang nen test don ta ula in ngamangem kan company dang nen han kan ngam vek ti mayang kan ngam to ani chu achan chu enge kai mani anga quality sang hi kan nak mo law tu na chuan no tia kan test na sang sang a hian nang mani foundation han lai khalak ti ve chni la kan ti ang chia hian hetiang anga omani chuan chemical kha atam tu ru tuk ni tina I mai no etan khan him lo ti en ti rang